ole chi bai vek ole kan bible quiz kan lo ti le don to anga tun chum chu ni danga kan ti dan lo angin kan ti dona ni danga chuanin youtube lama hian hun re to taka tanghan kan lo kalpuya kan lo ti char to a Genesis atangin ne Ezra bu thleng kan zo to a tuna po Nehemia bu tangin kan chananga amai ro chu kan ti dan kan thla ka achan chu mitam zok ten bible te an lo ke wa an lo tui pui ve mel ta ka ti thil tu a khanin ron thak kha kan nia tun tuma chuanin kwai bung khat chau kan ti anga chumi achang kwai san pani cha kan ron da chhuak anga ami van nei achang zinga tanga mi van nei pathum khan cheng zani cheu khan dong don ani chutiang chuan kan ron ti a chan youtube channel lama hi chuanin kalo sei tang khan ri ta kan lo kalpui to a tuna chuan Instagram le Facebook ate regular taka ron post hakan tum dona izawai the top kan lo chang tur khan karon som bok chewa chuanin thotan ni akan post thina engine ni thleng chana hunna kan hong thina moro chu tun tum chu thole ni apiang in kan ron post anga engine ni thleng khan kar tuan khan chana hun kha om dona pathiani zana zanda riat vela khanin lomandong tu te kha kan ron puang thin don ani chutiang chuan kalpui kan tuma ki kha min lo ria sak ula ka duwa chuanin tun thlenga bible quiz kan la ti theina chan Abinel Studio and Academy Aizol te an chunga kan lo me ma an mania pathianin na thok lo se ke ni bible quiz tilai ve me hi han sponsor tlak an lawa itimate ang pathian na tho ani ti kan sia kan lo me ma chuanin an ni hi PL Plaza Zarkot PWD tlanga khan an oma chuan hun puma pathian rongbol tu te hei speaker te po le tar kum somrat chunglam te le kan sarpe sian te an tin lu te kha an khoi sak theya chu an mani IG ate le FB ate po Abinel Studio and Academy ti khan oma lo ve en chin ula engen ti chin chu in sheme yang kan lo me mani ti hi ka soinon le du ani chuanin mitam zok ten kan video an lo hmu theinan kan link te kha min lo share saka min lo repost sak tur han ka som le chewa status ate po hian in rem chan chuan min lo man sak ula kha do a he tunlaya mitam takin pathian lam thil ni lo mo kan boi pui hian na sa to ema mitam takte hi chu ka sui angi thin angin kan be se ngam lo ma se 8000 te pathian lama kan lo hnu nei nan le bible ten lo ngai na mial theinan ti hianin ti zo hian tran kan han la ve ani a chu kan rong bol ho na ani ti kha sia ila share konga te khanin tran khamilo lak pui se turin midam zok ten lo hmu theinan khan ka han som du cheu ani chuanin tun tuma kan bible quiz ti tur chu Ezra bu thleng kan ti to ka ti khan Nehemia bung khat atangin ani dona ol don lu tu kan ya thil har takhi kan ti ngai lawa chan chu har tak wa zon hmu tir po ha kan tum mani lawa keu shim se bible hi keu shim se alo thlak zia hi shim se ti kha kan du ani wang khan thil har tak karon ti lem lo chuan a thelu hun tur chu pathian rim ti chuan thole ni ya kan ron da anga injini thlenga chan thei injini thlenga thelu thei don ni chu chuan Nehemia bung khat ta khan kalo chiarang kan question tur chu keile kapa chung te chu kan lo sual ta si a ti kha khoi cha ga nge om bung khat thu ania mo keile kapa chung te chu kan lo sual ta si a ti kha khoi cha ga nge om ti ni chu keile kapa chung te chu kan lo sual ta si a ti kha khoi cha ga khan nia om ti ni chu question panina chuan Nehemia kha engmi nge engti thin nge mo Nehemia kha engmi nge engti thin nge lo nei tu mi ti vel mo kha engti thin nge ti ni Nehemia kha engmi nge engti thin nge ni ti kha chuan la chang ngai lo tin lo chan bu ta ka a thelu dan tur chu
ziak pon khala in min ron thon theya tin type pon min ron thon thei a thelun tu number chu hela hang karon ziak kang 9862360848 9862360848 ta khan le ka lo suina lenga kan rong bol ho na ni ti kha shiringin kan link te min lo share saka min lo repost saka status ate khan min lo man sak chu chu tur hang karon som non le du chewa chuan patian in remati chuan ka he karlet ka tuan chan na huna omani chu karle sunday zan lama te khan kan ron result te khat kan kan ron puang le anga ti khan article dan tur chu kan lo soi zelang chuan in zawa in bible ku si lo chang ve theu ro ti ha ka som do chewa atir lama chuan in he lo man be si pon chang ro upoi lo in chan re chu in chang tu yanga bible in rin ai lo ngai na mangmo chu bang chuan in lo chang theu tur khan in vai khan ka som chu in du sak te pe ka chu thon ve ro heng kan video te po hi mo cha hi a ha thak lo ni chu hunol no khana te khana chalut to ka chu ka ron sei tel du po ka ni po ni se tungkar chu in zawa in bible quiz chan nuang le nim takin mang turin do sak na ka ron lan chu ni bye bye ule